Aw tunah hian dar nga a ni a khua pawh hei la zing phui mup mai nizan lamah ruah te a sur a tichuan he lamah hian exer la dawn a a hma lam phui deuh mup. Aw tunah hian daruk a la ri lo deuh a tichuan hei helai thleng hi ka han tlan a helaiah hian gate a lo awm a Khawnglung Wildlife Sanctuary entrance gate a awm a helai atang hianin Khawnglung tlang helai atang hian an pan thin a tichuan helaiah hianin dam takin mang tha le tih a awm a tichuan a hnuaiah sawn te in group yma Pangzawl Pangzawl group yma helai area huam chin a ni bawk a ni a chhum chu la zing nasa chuk chuk khawp mai tichuan a bul velah hian hei company ho in hna thawk mek bawk a. Boruak a nuam khawp mai. Sawlai saw chu a hmingah pawh khawnglung khan an tia tichuan khua atangin kilometer hnih leh a chanve vel a nih chu kilometer hnih leh a chanve vel kan tlan tihna a nih chu. Kawng hi chu nuam duai duai nia. Helai pawh hi hei kawng chu hnawh teuh ve khawp mai chak lam atanga rawn tla ania ah kawng hi zau viau kan tih laiin lei an tlak tak tak chuanin a hneh thei khawp mai. Hei kawng chak lamah rawhung hi a awm a tichuan hei thlangah kawng bulah a rawn insawn thla ngai ngaiin tih lui te pawh ang hei a ngai ngaiin rawn insawn thla a zia reuh khawp mai a boruak a nuam kher mai khi van lampang pawh dik dawn chho tan aniang. Nuam khawp mai zingah tianga. Taksa te an sawi sawi a, exer te an lak hi thalai ten tunlaiah kan mamawh em em tawh a ni. Tichuan company ho hian ti hian kawng thlang hi ti hian an dawl a, tun kumah pawh khan tun ruah surah pawh khan kawng thlang an dawlna min hi awm nual a, hei helai pawh hi lo khi ruak mai a daih rei lo maithei a ni, hei nakin lawkah chuan heng te pawh hi. A min ang tih hlauhawm khawp mai. He ta khi va hui hui pui thlanvawng kungah a fuh a tun ang hunah hian va hui te hi an tam duh em em a ni hi hui pui a nih khi. Exer te lak zawh hnu lamah khitah kan veng chhak lamah khianin veng chhak lamah khianin umm pa pakhat pa fel tak mai rilru chak tak mai a awm a chu chu ka han tlawh lawk dawn a inkhawm peih em em mai a ni a. A tho tawng em aw ka hre lo a, a zing chawhmeh tur artui te ka ken sak ang a, ka han leng chho zuai dawn a ni. Aw tukin zinga ka lehna tur hi amah chauhin a awm a, a tho tawng em ka hre lo a mahse a thaw loh pawn ka kai tho ang a, zing chawhmeh tur artui ka ken sak ang a tichuan amah hi eng nge ni hna thawk thei lutuk lo a ni a amaherawhchu pa fel tak mai. Inkhawm taima em em mai a ni a, a in atanga biakin hi hla tak a ni ve a ni. Mahse chuti chung pawh chuan khawchhe hnuaiah te zanah pawh thawhtan zan, nilai zan, inrini zan, Sunday zing leh zan ang chi te chu inkhawm a thulh ngai lova, ih amah hi enge ni kal lamah te pawh harsatna tam tak a nei a, ih kal chak hlei thei lo a ni a, chuti chung pawh chuan ih inkhawm te hi a thulh ngai lo a ni a, chutiang khawpa pa tha fel em em mai a ni a, amah in a awm a, chu chu tukin zingah hianin. Ih ka han leng lawk dawn a, ka han tlawh lawk dawn a ni. Tah hian zing chawhmeh tur arti kan lei sak lawk ang a. I thawna rei tawh em Pu Dawl? Rei tawh e aw, dar ruk kan ka tho. E dar ruk maw? E tho hma khawp mai a. I thaw ka la ring lo a, chuan artui tur ka rawn ken che mahse hei pahnih ka rawn keng a, pakhat chu keh tlat mai. Ka rawh lut phawt ang engpawh ni sela. Nia lut rawh a rawn lut ang. A hei a in chu ka han thleng chho va tihian amah in a awm a hei ani hi Pu Dawla a ni a tlangval ngat a la nia hei hei hi ama in ve a nih hi. Hei a zing chawhmeh tur ka tih kha pakhat chu keh tlat mai ka phur keh a zia lo hle mai pakhat chu pawi kha bang tur a Pu Dawl. Ka mi u hei mai ka nei tho a. Aw mai an maw? Mai dang hei mau pakan te pawh ka la nei. E pakan te pawh i nei maw eng pa nge? Pachang. Pachang a. Pachang tui chi nia. A tui lawm pachang chu. Aw. Hei. A nia. Aw Pu Dawlte hi pa rilru chak deuh mai a ni a, leh tawng te pawh hi a thiam khawp mai a, thil a letling zawnga sawi hi a thiam bawk a, ka sawi ang khanin inkhawm taima em em mai a ni a, zanah te khua chhe hnuaiah pawh ti hian a hlat tehlul nen hianin a rawn inkhawm zat zat thei a ni. Chutiang khawp chuanin i Pathian lamah hianin a tlan nasa a, Pathian hi a bel tlat. Aw nia hei tukin zingah ka han leng chho a, chawhmeh tur te ka ken a mahse artui chu pakhat chauh a ei dawn ta a ni, pakhat a ke a, A half a ni nghal ti hian a half a siam pawh a ngai tawh lo, artui pakhat hi chu a half a ni nghal. Aw awle nakinah leh tawng tih te pawh kan insawipui dawn a tawh. Chuanin Pu Dawla tih kha a letling zawng chuan eng nge kha? Upload a. Upload a tawh upload a aw ka ti ang kha nia a thiam. Pa rilru chak tak a ni thung a, Pathian hian talent mak tak tak a pe a, nge ni fiamthu te hi rin aiin a thiam phian a ni Pu Dawla hi. Ni awm chu. An awm chu maw? Ei rawngbâwl te, khawsak rel te, ei rel te, ei siam te ngai sia in daih loh in a. A dik khawp ang tawh in nu tih tur, kan nu tih tur a la awm bawk si lo a tawh. A la awm lo remchang si. A la awm lo remchang si a, a buaithlak khawp mai. A ni leh maw Pu Dawl? Ka lo leng tih kha a leh tawng khan. Ak awl ngel. Ak awl. Ngel. Ngel. Eh, ak awl ngel. Aw, eh. A ni le, chawi ei tawh em? Aw chu i, aw chu i ye hawt me. Maw? Aw chu i, i ye hawt me. Eh, eh, aw, aw, eh. A rilru hi chak phian a nia. Umm tiang hian leh tawng tih te hi a ti hian a thiam a, a sawi a sawi thin a, an lawm thin em em a, tin Pu Dawla hi pa fel tak mai a ni a ti hian Amah in a awm a. Mipa mahni chauh a awm phei chu kan pamal duh si. A dik khawp mai tawh mipa mahni chauh a awm chu kan pamal duh tih a dik viau mai Pu Dawltea. Vawiin ah ngei tih ang. Hei ka hrilh hunah chuan engmah ka la ti thei lo hei ka hritlang awm na a ni. E a ni ve maw i hritlang awm na. Aw nih chu damdawi te i ei em? Eng ang nge ei eng damdawi nge ei a hming? Aw in enkawl tha ding ngai nih chu hei Sunday te pawh hnai leh tawh a inkhawm thei lo palh mai ang. Aw han sawi leh thin ila hei Pu Dawla hi hnathawk thei tur khawpin chakna hi a nei tawh lo a, chuvang chuanin hna hram ang chi te tiang hi thawk thei tawh lo avang hian mahse Mi fel, mi tlawmngai, khawtlang miten hna te thawh sakin thing ten phurh saka chang chuan sum leh pai te, ei tur te, chawhmeh liang khanin an pe khawm thin a, chu chu hei amah pawh a la hrisel viau mai. A ni le Pu Dawlte ka haw san ang che aw ka zu khawt thlang e aw a ni chawi tui aw aw.